hele voina kan video en le tur chu Japanese science fiction film hunam tak mai Terraformers ti kan en hole don ani mi hring tam lu tu ko wang chuan khovel chu ecosystem a fel meka mi hring da chuan Mars chu mi hring te chen theina siam tumin mission an neya terraforming an ti a mi hring da chuan Mars a chuan lungsam totir an tuma chu chuan Mars temperature chu a thak danglam thei an bring ani ti chuan an hmalak na peng pakhata tan chuk chutam tak mai Mars a chuan an thon tarup mai kum sang hi zanga somkwa pasari aloin her chuaka Tokyo khopui alo langa komachi le nanao te chu police an lo umme kani an hol chep to le a chuti la chuan car thok thei mak tak mai alo langin chunglama aphur chho dai mai ani car thok thei chunga chuan doctor Honda le a assistant an lo oma criminal pani te chu an ma ni ta na ham that na tura tan Mars mission zom tira chuk chu an thon te ti hlum turin an tia an offer te an zomani chuan an thil ti sualte ngai dam a in tiama ti chuan mi pahni te chuan an pomta ane kumni aliama komachi le na nau te chu criminal dang te nen training thatak an neya Mars mission nei turin a in peita an spaceship ming chu box true ane an thok chuak ta an long captain chu Keisuke Dojima ania captain chuan an tum tur thu puangin a team te chu ain buat sei ta sung mai le an tum ta an rin ang reng alo ni lo Mars chu sen phut lovin alo hring tup mai le ti chuan an chukma in chuk chu tha na lo chu an ka chuak ta captain chuan group a in thren turin a team te chu an ti a dar kar thum nuwa longa kirle vector ati ani Asuka Yakuza le Ichiro te chu group khat ania drone hangin an kalna tura chu an en kwal vela box 1 kum som liam ta a an ka chuata kha an hu chuak ta Dojima chuan Dr. Honda chu ain rin to thu hrilin Dr. Honda chuan an ti turte tiwat turin lo ti boka ti chuan group rang chuan Mars chu an fang kwalta group pakhat jen le Maria chuan chuk chu thi te chu an zong kwala ma se eng ma an mulo group dang te chuan thil nung pathum mak tak mai an muwa chung thil nung pathum te chuan man ruwa an kengin mi hring an lang em zui lau takin an bi ruk san ta a Kumachi le nanao po chuan chuk chu thi te chu an lo zong kwal mek boka thil nung mak tak mai an mu ve ta Kumachi chuan hoi hom takin kutvain an bengot peka chu thil nung mak tak mai chuan ron bei thutin nanao ringru a thuat liak tarop mai le jen team te an lo tlana bei an to thu le Asuka po thil nung mak tak main an tha thu an ron thrila man mo takin longa an tlan let le ta captain nena an thil ton a han thril chuan captain chuan alo threlok sa vek mai khati an jin ma khan Dr. Honda in captain bula chuk chu kumzanga liam ta a an thon te kha radiation awangin mi hring te ai chakle thil ti thei zokin an loin thak dang lamani ti kha alo thril veka chumi that tur chuan khang team te kha atir alo ni reng ani ti chuan doctor chu hologram hangin an ma lo lang takul mai doctor chuan lungai lo tura ti in hunrei tak hemi tana aloin buat sei to thule damdoi maktak injection na tura siam chuaka chu chuan an DNA le insect DNA a cho pulanga ti chuan hybrid a an lo chuaka nga power mak danglam tak an neynga an chak em bok don ani chumi an man chuan a hnuwa adam doi na tho azo chuan mi hring pangai an let le thei tur thu a hril bok ma se tu man chuk chu ho chu be an du lova mission ti topa leilama kirle an du jok
ma se chuk chu te chuan an lo hual ta khup mai le an jinga pakhat god li chuan lo in volunteer in ama chu injection a chuk chu a bei lai in long lo buat sei turin atia pona chuakin a in chiuta a taksa chu rang taka in thak danglam ngalin mihring le sep phung chi khat in kopa lo changin power mak tak mai an hia a power chuan li chuan chuk chu de chu mai alin an kapa an kang ta lu mai ma se chuk chu ho chuan an kor sak tak wang chuan an lo holo na samai reilo te a li chu an thatta ani chu ti lai chuan chuk chu pakhat hian an boruak long dar thalang chu ron ti ke in aron zuang lu thut maya mi pahni aron that ngal captain chu man mo taka in chiwin a DNA chu bullet ends atak sarina aya let za athil ri choi theya nen ain hybrid ta a olsam takin chu chuk chu athat ngal an lom view na in an lom reilo le chuk chu tam tak an ma ni lam panin an local phei muk mupa chuti lai chuan an long chu ti nun tumin ahan beya system diglo wangin athile mak captain in box 1 ami part laka box 2 siam thatnan man arota ti chuan an kalai chuan chuk chu ho chu lo ti boy atumani ichiro po captain pui turin ain pe a komachi chuan an kal main nanao chu mula in maktak mai nanao ka chunga tang chuan thrui eng emoni hi alo jam chuaka ma se ngai poimo loin akal santa hover chuan box 2 lampanin an tlan chuak ta tezuka chu lo in chiwin ain thak danglam ve ngala aka tanga mai al satak phu chuakin chuk chu ho chu a phu kang ta lu maya thui tak an tlan thei chuti lai chuan captain chuan chuk chu lo bein tam tak athata ma se tha zo tik om theilo an lo pung tul mai ani control room a captain chu lutin oxygen level an ti hniam vaka chuk chu ho chu thochama wangin ni kho thalawin an tlua captain le ichiro pon an tur ve tho ho wara chuangte an lo langa an malama chuk chu makta duai tam tak ron in pang o zial tup chu an hmuwa an mang ang le tezuka chuan aka tanga mai al satak chu phu chuakin a thei tokin a beya an paltlang thei hramani an hlim to viau na in an hlim reilo hle a hma aya tam ma chu an hmalama chuan an loin zial phele ta tup mai le Maria le Osaku chu in chiu ve ngalin tezuka chu an pui vata ti chuan an pathum chuan chuk chu ron pung tup mai chu an beita vanduai thak takin an chuana chu a chi sual hlo maya an la chuak palta ma se an chuana chu autopilot a in ta in khal tu om lovin an tumram lama chuan a thlan le ta dai mai si tezuka Maria le Osaku te chuan an thei topin beima se an tamlu tuk awang chuan an hnel talawa an that ve ta ani ti chuan box 1 an va thlenga pahni kongka an ven tira midangin box 1 chu ti nun an tumani chuti lai chuan silai puakri an theta thut mai le an hoilet nak chuan box 1 a silai omte kha chuk chu ho chuan la in kongka veng tu de chu an lo kap hlum reng alo ni ti ngai na dang om to hek lo komachi chu ain chiu ngal vata hornet khoi chi khata in thak dang lam ngalin chuk chu a bei ngala jen po in chiwin khaw khuap chi khata lo chang ve boka chuti lai chuan mi na po alo in chiwa trek ral a lo changin chuk chu ho chu lo phel phok mai ani team da chuan reilo te a chung chuk chu ho chu an that veka chuti lai chuan doctor chuan team da chu biak po tumin alo call mek boka chuk chu pakhat hian lo pick up in chuk chu dang ang lo tak hian Japanese athiama doctor ne chuan ain be theita ain biak zo chuan chu chuk chu mak danglam tak mai chu box 2 lama apheya aluta oxygen chu an on le a ti chuan
mak tak main chu chu alo in phela asuka athito emo anti kha alo chuak lol mai chu thunun theina powar anei lo ni chu ho chu control in an ma ni ain bai tira reilote an thi zota captain chu ka phlumin Ichiro chu tuin athea Ichiro hi Asian mosquito chikhat nen aloin hybrid reng maya hetiang thosi te hi thito ma se tuya the emo tuya da emo chun an lo nung le thei ani asuka le Ichiro chu arukin doctor nen an loin thurwal reng hi alo ni a doctor chuan chukchutui hona sipai chak tak siam thei in ringin Japan sarkar nena ral thei ein ring ani Ichiro le azuka chuan chukchutui chu phurin an thlok chuak ta a ma se chu ti lai chuan an chukchutui phur chu lo kevin rang takin asuka chuan control an tum le a ma se chukchudang ang lo tak main an lo chak le sot to hi alo ni a asuka chu an that ve le ta ani chu chukchu piang thar pahni te chuan an pol chu kau vakin chukchudang in an lo hriat chuan an lo thok kai supa box 1 bula an spaceship box 2 chu atla ve ta ani chukchu lo piang thar chu an lalte an lo ni reng mai ti chuan chu chukchu lo piang thar te pahni chuan an pol chu thu pe in komachi te group chu an be tir ta komachi chu ain chiwa alo chak bel le sot mai alo piang thar te chu be ngalin ma se a hne lo nak le mi na po ain be na chuan athi ve le ta jin po avoi ni nan ain chiu ve le a komachi po avoi thum nan ain chiu le bok ain chiwa piang chuan chakna an nei bela chukchu de chu an thattam to hle a jin chu ain chiu le ta tha anain boruaka chukchu honen ain be tamup mup mai ma sen tam em wang chuan an hne lova jen chuan chukchu lo piang thar de chu tha nge an ngai ti hria ain chiu le ta ti chuan a chakna zong som khomin chukchu lal te chu a beita a pakhat chu a that theita ani ma se a chakna zong a man zo to wangin beile turin chakna anei to lo komachi chuan jen chu lo cham tum viau ma se a hne lo nak le ti chuan chukchu ho chuan jen le komachi chu tha an tum ta an tha ma chia chuan ra kha tangin thil engemoni eng tak hi alo thloka thil noi alo phu tha bok chu thil lo thlok chu na nao alo ni komachin na nao a mu chuan ama panin a thlok phei ngal wata chukchu pakhat chuan alo kap ma se thilwar lo tla kha puak thei thil alo ni a puak ta dur mai chuti lai chuan jen chuan komachi chu thil puak laga ta chu lo chan him man lowa ma se na nao chu thil puak laga ta him man lovin athi ve ta mun him an thlenga komachi chu mi hringa lo chang le to a ma se jen chu ain chiu tam lutuk to awang chuan mi hringa achang thei to lo jen chuan komachi chu kalsan turin angena athian pa han kalsan chu harsa ti hle chuti lai chuan chukchulal chu lo lang le thutin komachi nen ain beya ma se chukchulal chu thil puak awang chuan a chau to hle awangin komachi chu a hne lo hle a komachi chuan that du lovin spaceship chu apan san ta dei mai an spaceship chung avalu chuan maktak main Ichiro chu alo ladama komachi hnunga chukchulal lo tlan phei chu Ichiro chuan alo kalum sakta ani an spaceship a escape pod mang chuan khovel lampanin Ichiro le komachi chu an thlok chuak ta chuti lai chuan chukchu ladam ho chuan an lo thlir thap mai ani Ichiro chuan an mission chungchang chu video in khovel lama mi zong mu thei turin lo thon dar chuaya doctor le
assistant po chuan chu video chu anlo mu ve a chu tianga anram sarkar thuruk put chuak ta chu assistant chuan poi ati hle a ma se doctor chuan poi alo ti vak lo assistant chu thin rimin doctor chu akap ta pop mai ma se doctor chuan bulletproof barrier manga loin dangin assistant chu poison gas mangin athatta ani spaceship alo lang le a Ichiro chuan khovel an thlen huna an missiona enroll zong te khovel ma a puan chhu aloin tiam chara Komachi khovel a thlen huna ati tur an zo ve chuan Komachi chuan an thian thi ta te chu thlan thataka phum adu thu alo soya ti chuan an thian te ruang la turin Mars lama chuan an kir le ta ani video hmunam tak te kan en le zel theinan ka channel hi milo subscribe sak theu turin ngai thatu te ka som cheu ani